goes a little something like in nei ni hi chu in mangai tak te tan chuan ni duom tak ni poimo tak le ni ro pui tak ani china a chan chu in pum khata anin siam na ni ani wangani mase mishing te hi chuan enge kan tondo na tuna changa minute relo te nuwa hian enge kan chunga thleng zui don kan chilok thei tlat lawa chu wangin chen khatan chuan in pum khata in siam na ni te kha in chen chen ni alo ni vele thut china tu man an chilok lawa tuna an chan chin kran choi tu te po hian an shelok big lavani engpo chuni se thlir tu te he video hi atir chang atop thlenga min lo ngai thlak sakle turin ka som masa chewa tin min lo la subscribe ve lavani chuan khonga in sub button kha min lo me sak pa don nia kumsang ni som pasari khan Brazilian me chapakhat chuan darka reilo te nuwa tiam tlate ati pui to mai tur apasal hwal chu surprise tuma ani nei na muna chuan asial theyang bera thlen atum boka helicopter mangata ani nei na mun tur chupan aduani chutyang turang chuan engkim rahman ani boka ma se base lo tak thil a thleng ta thut mai atan le achung te tan le darka ri lo te nuwa apasal ni to mai tur tan po a ni ro pui ber ni hlim om ber ni du om ber ni to mai tur chu ni rap thak bera achwa phatani kumsom thum pania upa Rosemary sial tak maya ani ne na mun thlen atum dan le apasal ni mai to tur surprise atum dan vel chu mitlem te chawinan chiat puya mokor ha a engkim pe fel ani to nuwa chuan helicopter a chuan ama le a unaw pa le photographer pakhatan chuanga pilotin nakhal bokani anwa in palian ni an chwa chan tir achangin video in engkim cover ngalani a helicopter chunga po chuan video chu kamani a atira chang to in engkim mai chu record charani chu video chu minute kwa la se ani boka chu video wang chau chuan engkim thil thleng chu an sha the pha ani an tho chu achanga minute relo teknowa chuan helicopter chu pilot chuan athunun hlei thei ta tat lo maya englai bernge buai po sha thiam bik lo emergency kola mole a unaw pale photographer te chu hlau thong lo turin atia hengthil te hi chu a thleng ve chok ani ati ve ani bendai atum ve sham shamani ma se engkim mai chu athunun the pia lam ani ta tlat mai chuti laya anom dan vel po chu video in a lo cover chara wangin a hnuwa mole vek the ani a thona ha boy chan tir changin Rosemary chu a hlau chan to a alo ti kher chu in chhir to nge yang a ubana a chel saka a po chuan a hlau ti a shat vek bokani minute ko chung chau an thlok man tia chuan thona chu thunun ngai na aum ta hau lo maya ram hnuaya an tlata a pilot le Rosemary le ona pa ba ka an in nei na muna thala tur an roi photographer po chu a muna an thi ta ngal vekani ti chuan an che swal ti chu anure lo te nuwa sha chwa ani a chuta le ngaklel taka biakin chunga a me che mangai ron lu hun tur lo ngaklel mai tu Rosemary pasal ni to mai tur chu thu sha tir ani chuan a shil hai lutuk chu tra chu soilo trong chwa ngai na po a she to lo hial zo kani kumsom ni palia upa ve no patuak thar wil le beli bailar te chu honeymoon mang turin le ani nei lomnan le indihlim turin an chian naizwal te le an chung khat nai vai te nen ani nei nia zandar som pakhat le min sobli panga vela Saint Antonio lampanin an che chuak loma midang chu lir thei mangin an kallain ani pani ero maule maunei tu ani na angin helicopter mangin an kal tabi ka anu baba ka helicopter khal tuan pilot po achwang telve bokani helicopter chu ami palam ta ani nge a mi hausa in nei ani boka aro pui the ang ber thil kal pui chu an du dan ani ma se chutia an thlo chu achanga mi reilo tek nuwa chuan an che swal zui tangal maya amuna chuan helicopter chunga chuang nu patuak thar pani lano pang takle an pilot kumsom sari paruka upa te chu an thingalani
eng wanga tho na chut la tamai nge ani eng boy na nge an to ti chu tu man an she zui talo a she tu tur ber a chuang te ber la amuna an thingal vek boxi khochiat wanga ni hanti donin khwa a cha boxi a boruak anuam mai boxi a an pilot la ton shot nei chatak mai ani boxi enge an che swal chan ber chu ni ta ang tia an han chui ngal po in an che thei ta tlat lo mai ni kumsang ni sompali Augusta Khan kumsom ni pasari chawa upa Veronica chu rap thak taka tha ani a chu po pasal ani izana le ngal atha tu po tu dang ni lavin a pasal ngei chu ani Veronica hi Russiara macheng ni ina pasal por Russian thawani a kumsom thuma upa ni in Ivan Kuzmin ani ani pani chu twang taka ni nei zofel nu in Veronica chuan ani nei zana chuan nu patuak thar dang ti ang bokin honeymoon mangin apasal nen chuan hun duom tak an man dun a in ringa mase chu tiang khil chu aswang to na thabral tur mai chau aloni in nei na vel zofel nuwa chuan an chian nai vai ti honen after party an nei hawa chuta chuan mau nei tu pa ber chu alo in nem dawani nuamalo ti ve dawani anupui chu zak takin siama chungte laka po atimwal phauhlea anua amala chu amu tho char char mai le ngal ti chuan party vela zofel nuwa chuan an pani chawaruma an om nuwa chuan Veronica chun apasal zurui chu a hauta a lawin sum ve sham tur ani thu ti ashil boka mase chu apasal chon angai theita haulo maya anila alo rui bok nen ti chuan anin hauta shep maya azu chula in Veronica chu aleya alai tar chu ti alin a halum tani an seidan chuan in Veronica taksa mun za somria te chu akang chevek ti nan soini Kuzmin chu ama azok police ne na ain pe a engkim thil thendan a soita veka kumsom panga chung zel tang tura achung thorel sakani a Veronica chung te soidan chuan afanu pasal Kuzmin chu ani ngai zon lai chang to in kuthak shat ani a kuthak ang zonga midang ti boy shat ani thuti an soya tharum lampang awar ve hle a pathin chetak ani bokani anti kumsang ni som khan Brazil ramamun pakhata chuan inne na ceremony kalpui ani ilai mekin inne na hmuna chuan silaya inkana athleng ta thut maya arap thlak nge mai inne na chu tlwang takin an zo fel to do ne mo anti lain kumsom ni pakwa upa Rogerayo da Messin chuan a me che mangai kumsom ni panga upa Renita Alexander Costa chu inne na zungbun abun tir zo nu ale inne thutiam te acham dun pui to nuwa chuan a fopa ti chuan a ko chu zenin silai chu phor chuak tamaya anupui chu a ngonga akap tani chu vele rang takin abes aman achian pa abullo kading chu akap hlum zui vele ngalbok anupui hi voi thum lai akap mana a oma akapa aluwa akap boka angonga akap bokani ti chuan anupui aka hlum zo nuwa chuan abulading kumsomlia upa anna tho na muna abos ni bokli achian chaber ni bok chu aluwa akap ji ngalbokani ti chuan silai chuan ka futum big po nei lo chuan apong poka tawak wak maya atopa silai mo pakhat chia om to tia chuan aluwa chuan a intina a inkap zui ve ngal bokani thil thleng chu chiang taka rom han lokani ti chu a hriat thei maya a chan dik tak ero tu man an shilo Rogerayo chawlo chuan a shilo ma se a chungte chuan rin an nei ve dewa chu thik na ani anrin dan chuan anupui le achian chaber ani nei na bes a man le a boss ni bok chu engtinemor devin rin hlel thei turang zongin anlo omdu na ni anringa ti chuan chu mithin rim chuan phubalak nan akap hlum ta ve ve ani anringa ni a chan chu ani pani lo chu ka hlum anei lawa midang tu ma atina lawani kumsom thuma upa Joey Melgozali anupui Esther Bustamante chu Shilea anin hnunglama anin neya maserin lo tak thil du om lo tak athleng thut mai inne na chu anzo fel mana inti hlimna after party in azui ngala chumi chum chuan unaw mi papani hi anon inlan ve thut maya somta jinga mi po ani lem lavani mase zu inan chak awangin zu in turanon zonga anin bulhnaya chuan inne anom tian sha ta wangin chumi mona chuan zu le ase me po a om ngei don tian shia a anvakal ve mya mayani ma se chataka vatel ve chu soilo an porlut ngal ringot maya buaina an siam ringot boka inne na kal ve me pakhat chu an soi saringot bokani
ti chuan thatakin in nei na mun chu chhuasan turin apui tlingjok te chuan an han ti masap phota chuta chuan an unaw chuan an kalve mai boka masia hnuwa chuan an lo kir le a manrua anon kenglut to thungani baseball bat hi anon kenglut ve ve a in nei na kalte chu vuak an tum ringot ani ti chuan le mau nei tu pa chuan puitling chhoin puitling takin chataka chin felpui atum ta a masi chumi te onaw chuan an bet ken lai chuan alua chuan an vota vak maya alu chu an vo per lo chawani an ti athilok box si lo nen damdo in panpui an tum ve thawa masi chan tlak ani talawani chumi te onaw chuan an bul hnai mi te chu an votop topa ti chuan mi in police an call ta a an man ta ni ole khati song kha tun chumata na in ngai thlak thei tura karon sop chwa thei chuani a ngai thatu te ngai thlak shi omlai omani chuan min lo ngai dam le shampo ka be se ya tin video thar ka post le ma chu min lo ngai chang le sham donia in zawai chunga lom thu ka soye